ISIS commander ka nih lai chuan Kristian te thana thupek ka lo pe thin a. Mahse ni khat chu Isua hnenah ka nun ka hlan tak avangin keimah zawk chu target ka lo ni ve ta thung a. Jail pindanah min kalh hnan a, naktuk ai thi ang tiin min hrilh a. Mahse chulai hmun atang chuan mak tak maia chhan chhuah ka ni ta a ni. Ka hming chu Khaled a ni a, kum 1995 ah Raqqa, Syria ah ka piang a. Chu khawpui chuan remna aiin indona a tuar tam zawk a, silai ri leh bomb puak ri te chu thil pangngaiah kan ngai tawh a ni. Ka pa chu Imam sakhaw hruaitu a ni a, kan veng chhungah za leh hlo a hlawh hle a. Mite chuan Islam sakhaw chungchang te, damna leh thihna chungchang te zawtin an rawn pan thin a ni. Fapa upa ber ka ni a, chuvangin chhungkaw ropuina vawng nung tur leh thu zawm vek tur leh engkimah sawisel bo ni tura beisei ka ni tihna a ni. Kum 12 ka tlin hmain Koran kha ka thiam hman vek tawh a ni. Euphrates luipui hnaihah kan cheng a, chutah chuan Rakha khawpui hlui kum tam tak bawm kahna avanga chhe tawh te chu awm ruih a, kum 13 ka niin ram dang atanga tanpuina petu aid worker te kan bial an lo lut a, naupang ho tan tui te, damdawi te leh biscuit te an rawn khai a, an zinga pakhat chu pasang tak khabe hmul sen deuh nei a ni a, tanpuina thil a sem lai chuan a nui sang reng a ni. Ka ril a ṭam hle a, mahse ka pa khan ring lo mite hnen aṭanga engmah ei lo turin min lo hrilh tawh si a. Kafir, ring lo mi tiin a ko hlawm a, enthlatu, chhung lam aṭanga Islam sakhua tichhe tura lo lut an ni a ti ṭhin a ni. Mahse tlai khat chu thawm dim deuhin ka chhuak ru a, ṭanpuina an pekna puan in bulah truck pakhat hnuaiah ka bi ru a. Chu pa khabe hmulsena chuan min lo hmu ta a, a tirah chuan engmah sawi lo a, a hnuah biscuit pack khat min rawn pe a, Arabic tawng pai deuh hian remna i chungah awm rawh se a ti a, ka ding khawng reng a, ka pa aw kha ka thluakah chuan a rawn ri nawn tluk tluk a, hmelma an nih saw tiin. Mahse he pa hi hmelma pawh ang lo. Tichuan ka ban a, biscuit chu ka la ta a, a bu nghat a, a kalsawn ta a. Khatih lai khan ka la hre lo, engtik ni emaw chu pa chu ka la hmu leh dawn a ni tih hi. Chumi ni ah chuan kei hi ralthuam kengtu zawk ka ni anga, a ni erawh chu a kut hnung khirin a awm dawn a ni. Ka lo len deuh hnu chuan Syria indona chu a lo nasa zual sauh a, kum 18 ka nih chuan ISIS hoin Raqqa khawpui chu an thunun tawh a. Thla ang maiin khawpui chhungah chuan an phu mur mur a, puan tumin an intuam tlat bawk a ni. Biak inah te, kan inah te an lo kal a, Islam sakhua dik tak kan rawn kalpui dawn a ni, an ti a. Khawthlang ho hian mi tihchhiat an tum a ni, in bei let ve tur a ni, an ti a. ISIS a lut tura mi la khawmtute kha an fing hle a, vona nen an lo kal ngai lo. Chanchin leh thlalak hrang hrang nen an lo kal thin a, Palestine-a naupang thi te, Iraq-a hmeichhe rak chel chul lai video te, kan biakin mosque chhe vek tawh thlalak te an rawn hmu a. En ta cheu, khawthlang hovin kan chung an thil tih hi. Kan thih laiin anni chu an nui a, in tawngtaina te kha an enghelh lo, in silai chauh hi an hlauh chu ni, an ti a. Kum 20 mi kan in Omar-a ka tawng a, ani chu mi thlem thiam tak, mitmeng fiah tak leh aw nem tak nei a ni a. Ka bulah rawn thuin, I pa hi mi chak tak a ni. Nang pawh i pa ang hian i chak ve em? a ti a. Aw tia ka chhan ve leh video hrang hrang min hmuh a. Thlaler hmuna mipa ralthuam nena training te, silai kenga pen rual thap thap te, indo hma ISIS ho tawngtai lai te a ni a. Hei hi Islam sakhaw dik tak chu a ni, a ti a. Indona thianghlima tel ngam lo mipa chu mipa an ni lo a ti bawk a. Thinrim miah lo leh dam thlap hian a sawi a. A thusawi chu a rinawm hmel hliah hliah a ni. Tichuan, ISIS ah chuan ka inziak lut ve ta a, mi thar 30 zingah ka tel ve ta a ni. Thenkhat chu keimah ang rual an ni a, thenkhat chu ka aia naupang zawk te an ni hlawm bawk a. Zing tin vut karah ke lawngin kan tlan thin a, kan lo hmanhmawh lo deuh a nih chuan vuak kan ni mai thin a. Silai hman dan te, bomb kam dan te, drone laka biruk dan te kan zir a. Mi that tura thupek te chu kan vawng tlat tur a ni. Khawthlang ho tanpuitu chu in hmelma an ni a, Muslim an ni emaw, in chhungte ngei an ni emaw, in hmelma vek an ni tiin min hrilh a. Chu kemah chuan tunge ka nia, enge ka tih thin ti pawh ka theihnghilh vek a, ka engkim chu sipai a ni zo tawh. Ngaihtuahna hmang tawh lova thu zawm tawp tura hrilh kan ni. Kan commander chuan in thinlung kha chak lo a, in ngaihtuahna pawh kha thang a ni. In kut te, in ke te leh in ralthuam te chauh kha hmang rawh u. Chu chauh chu Allah tih lawm theihna a ni, a ti thin a. Chu chu ka awi em em thin a ni. Zan tin video kan thlir thin a, Kristian te an thah lai te, tanpuina petu te an puh chhiat lai te, khua an tih chhiat lai te a ni a. Chungte chu hnehna a ni tiin min hrilh a. Commander chuan Islam sakhua ropuina in rawn thlen dawn a ni, a ti thin a ni. Kum 23 ka nih chuan mission vawi thum lai ka hlen tawh a, sorkar building ah te bomb ka kam tawh a, mi ka that tawh bawk a. Ka hming pawh kan pawlah chuan a lar tawh hle a, hlauh nei lo min ti a. Mahse, hlauh nei lo ka ni lo, engmah hre tawh lo, mi chawmawlh ka ni zawk a ni. Nikhat chu command centre ah koh ka ni a, kan hruaitu chuan thlalak tam tak awmna folder pakhat min pe a. Heng ho hi enthlatute an ni. Tanpuina petu angin an inlan a, mahse America ho hnenah information an thawn thin a ni. Va zawng chhuak rawh u, tichuan va that rawh u, a ti a. Folder chu ka hawng a, thlalak te chu ka en a, chung zinga pakhat chu kha pa khabe hmul sen a kha a ni. Ka ding khawng reng a, chutah kan commander chuan buaina tur a awm em tiin min zawt a, ka hawi chhuak a, awm lo e ka pu ka ti a. Chu mi zan chuan ka mu thei tawh lo, a thlalak chu ka en reng a, min la hria ngem tiin ka ngaihtuah a, ama lam hawia silai hmet puak tur hian huaisenna ka nei ngem tiin ka inzawt bawk a ni. Mahse thupek chu thupek a ni a, a zawm chu kan tih tur a ni. Tichuan, sipai 20 hruaiin chung tanpuina petute chu zan hnih chhung kan thli thlai ta a. An nitin hun hman dan te chu kan zir chiang a ni. Vengtu sipai an nei lo a, chhun lamah hna an thawk a, tlai lamah chuan ei ho va, tichuan hma taka an mu thin a ni. Chumi zan chuan tanpuina petute riah hmun chu kan luh chil ta a, ka team te chuan silai an hmet puak zawt zawt a, mahse kha pa khabe hmul sena thlalak kha ka en nawn leh thin a, ka thlep a, ka kawr iptia ka thun leh thin a ni. Tun hmain chaw min lo pe tawh a, tunah erawh chuan ani chu man tur emaw, tihlum tur emaw in thupek ka dawng ta si. Hmelma satli anga ngaihtuah luih ka tum a, mahse ka chhungril erawh chuan hmelma ni lo tih min hrilh thung si a ni. Tichuan kan va luh chil ta a, mi panga chu an lo awm ngei a, dawhkan hnuaiah biruin an lo thu thap a, kan mizawn te ngei kha an ni. Ka naute zinga pakhat chuan in kut phar rawh u tiin a au tuar tuar a, an zinga hmeichhe pakhat chu hlauin a rak chel chul a, mahse kha pa khabe hmul sena kha chu a kut phar chungin zawi muangin a rawn ding chhuak a, kan mit a intawng ta chat mai. A tirah engmah sawi lo na a, min hria tih ka hrethiam nghal. Eng emaw hriatchhuah tum ni awm takin a khe deuh a, tichuan dam thlap hian, A pawi lo, Pathian kan hnenah awm a ni, a ti a. Hawisawn ka duh hle a, amah ka hria tih kha theihnghilh ka duh tak zet a ni. Tichuan, an vaia phuar bet turin thupek ka au chhuahpui ta vak a. An kut kan thlun sak a, an mit kan tuam sak bawk a, truck lam panin pawnah kan hruai chhuak a. Khabe Hmulsena chuan thumal khat mah sawi chhunzawm tawh lo. Kan hmunpui thlen nan darkar thum lai a la duh a, ka hun hman tuah chuan la nuam lo ber a ni hial ang. Truck hnungah chuan ngawi rengin an thu a, minute tlem te liam apiang hian darthlalang atangin a hmel chu ka va en leh zeuh thin a. Khabe Hmulsena kha chuan hlau hmel a pu ve miah lo. A hmui a phun ser ser reng a, a tirah chuan eng nge sawi ka hre mai lo. Mahse ka ngaithla chiang deuh a, a tawngtai a lo ni. Ka pa, Vana mi, thil tha lo lakah min chhan dam ang che, tiin. Ka rilru te te chuan, I tawngtaina chuan awmzia van neih awm lo, Pathian dik lo hnenah i tawngtai a ni, ka ti a. Tichuan, game kan thlen chuan kan mi man te chu pindan pakhatah kan dah a, kan commander chu kan lo nghak thap a, a hming chu Samia a ni a. Pasang tak, khabe hmul sei tak leh mitmeng rum tak a ni. A lo thlen chuan min en a, In thawk tha e. Heng mite hi midangte tan entirna kan hmang dawn a ni, a ti a. Ka lu ka bu nghat a, Hremna hi nangmah ngeiin i kalpui ang, a ti leh a. Ka thinlung chu nghing dawt mai. Keiman maw? ka ti a. Aw, mission hotu i ni a, i chhunzawm tur a ni. Zirtawp ni, Jumah tawngtai zawhah mipui hma i that ang, a ti a. Ka lu ka bu leh nghat a, inhnial ka duh lo a ni. Kan pawl chhungah chuan thupek han hnial deuh kha chak loh na emaw phatsantu nihna tluk a ni. Chu mi zan chuan ka mu thei lo. Tanpuina petute an dahna pindan lam chu ka pan a, thir mum kar atang chuan ka thlir a. Kha pa, khabe hmul sena kha a main a lo thu a, a mit a lo chhing a, kawngka hawna biak mai ka duh rilru a, mahse ka hlau a ni. Chuvangin ka inher a, ka kalsan ta zawk a ni. Tichuan, kan mi mante kan thah hun tur zirtawp ni chu lo thleng ta. Zing hma takah chuan ka thinlung tih khauh tumin Koran chang te ka sawi nawn reng a. Ka thil tih tur hi thil dik a ni tiin keimah leh keimah ka inhrilh mawlh mawlh a. Allah pawh a lawm ngei ang ka ti a. Mahse ka kut a khur tlat si. Ka tawngtai zawh chuan pawnah mipui an lo pungkhawm tawh a. Keimah anga indo mite, a khaw mite leh naupang thlengin an lo pungkhawm a. Cameraman pawh lo inpeih vek tawh a, Commander chu platform ah a ding a, thu a sawi ta a. Tanpuina petute chu enthlatute an nih thu a sawi a. Islam hmelma khawthlang ho hmanrua a ti a, thu eng eng emaw a sawi a, rorelna dik chungchang te a sawi bawk a. Tichuan ka hming a lam ta. Khaled a ti a, hremna hi nangmah ngeiin i kalpui ang a ti a. Tichuan hmalam ka pan a, ka hmaah chuan chung tanpuina petute ka tihhlum turte ni bawk chuan lo thingthi a, mi panga an ni a. A hmasa ber chu British mipa a ni a, tap chungin ngaihdam min dil a, mahse silai ka hmet puak a, ka sipaipuite chuan Allahu Akbar tiin an lo au a. A pahnihna chu Canada hmeichhia a ni a, ani chuan khawngaih min dil lo, ka kap leh ta a. Tichuan, khabe hmul sen a hun a lo thleng ta. A mit a rawn meng a, min en chat a, hlauh hmel pawh pu chuang lo. Hmel dam thlap hian, Ka hria che ni, zawi tein a ti a. Naupang mai la ni a, i hlau hle a, i rilruah thil tam tak i ngaihtuah bawk a ni. I thil tih tur avang hian ka ngaidam che, Isua pawhin a ngaidam che ni. Ngawi rawh tiin ka au tur a, mahse tawp duh lo. A hmangaih che a ni, Khaled. A hmu reng che a, i hming a hria a ni, a ti a. Ka silai ka lek chhuak a, tawng tawh suh, ka vin leh tuar a. Mahse, Isu, ngaidam rawh, a thil tih hi a hre lo a ni, tiin a phun sap a. Tichuan silai ka hmet puak ta. A tlu tawp a, tho tur a awm tawh lo. Mite chu an lo au leh dur dur a, mahse kei chu engmah ka hre tawh lo. Lawm tur nge lungngaih tur tih pawh ka hre tawh lo. Ka chhungril hi a keh chhia ni maiin ka hria a ni. Chu mi zan chuan ka mu thei lo a, thil ka ei thei lo a, keimah chauhin ka thu a, ka kut chu ka thlir tlawk tlawk a, a la khur reng a ni. Tun hma pawhin mi tam tak ka lo that tawh thin a, bawm ka kam a, mi ka lo kap hlum tawh thin a, mi dangte that turin thu ka pe tawh thin bawk a. Mahse tun tum chu a dan a dang tlat a ni. He pa hian min hria a, naupang rilṭam tak ka nih laiin ei tur min lo pe tawh a, tin, amah ka thah dawn lai pawhin min ngaidam bawk a ni. Engvang nge? Eng ang miin nge anmahni thattu tur ngaidam ngai? Eng ang Pathianin nge chutiang chuan zirtir? Ka rilru a zawhna tam tak a awm a, tawngtai ka tum a, mahse chham tur pakhat mah lo chhuak thei lo. Maka lam hawiin ka bawk khup a, mahse remna emaw, chakna emaw engmah ka hre lo. Koran chang te chu ka sawi nawn leh a, mahse engmahin ka awm a ti nuam thei lo. Mahse tumah ka hrilh lo va, ka tih tur chu ka tih chhunzawm reng a, sipai a rawn lut thar te training ka pe a, indohnaah pawh ka la ho reng a, mahse ka chhungrilah hian thil eng emaw danglam tlat a awm tawh a ni. Indo mi pawh ka ni tawh lo, minung zinga thlarau vak vai ang mai niin ka inhria a ni. A hnu kar rei lo te ah chuan mangchhia ka nei tan ta a, zantin kha pa khabe hmul sen a kha ka hmu thin a ni. A changin a nui a, a changin a thi hnuang a, a changin kum tam tak liam ta a biscuit pack min pek ang bawk khan min lo pe leh thin a. Tichuan thu ngai ringawt hi a sawi ziah a, Ka ngaidam che, Isuan a ngaidam che a ni, tiin thlan huh vekin ka harh chhuak hlawl thin a ni. Chuta tang chuan ka mu ngai mang ta lo a. Ka mit ka chhin apiangin amah kha ka hmu thin a ni. A thil sawi kha lo dik ta se, heng hun chhung zawng hian ka lo ti sual reng tawh zawk em mi ang tiin ka inzawt a. Keimah hian eng emaw keh chhe mek a, ka dang thei si lo. Nikhat chu Commander chuan a hrethiam a, I dam lo em mi tiin min zawt a, Dam e ka ti a. Ani leh engvangin nge mitthi hmel ang mai put tlat si a ti leh a. Mahse chhanna ka nei lo. Chuta tang chuan mi dangte chu ka hel tan ta a, ka pindanah ka tawm tam ta zawk a. Ka chau deuh a nih hi tiin keimah leh keimah ka inhrilh a, mahse ka chhungrilah chuan thudik ka hria. Ka chau a ni lo, ka bo tawh zawk a ni. Ka rilṭam laia eitur min petu mipa kha ka that a. Amah thattu tur tana tawngtai saktu mipa ka that a ni. Chu chu Allah hmingin ka ti leh nghal a, ka ngaihtuah ta a, hei hi em mi Allah duh zawng chu tiin ka ngaihtuah nasat pauh leh ka mang ang zual sauh a ni. Zan khat chu camp pawnah ka chhuak a, arsi hnuaiah chuan thuin ka dak chho va, Pathian, i awm tak zet a nih chuan min hmuh tir rawh, ka lo tisual a nih chuan min hriat tir rawh, nang hi a lai nih loh chuan tungei nih, kha pa tawngtaina Pathian kha i ni em? Isua a tih kha i ni em? ka ti a. Van chu a reh tlawk tlawk a, mahse ka awmah hian a rawn tawt up up mai a, tu emawin min ngaithla tlat hian ka hria a ni. Tum khat chu Rakha khawpuia Kristiante inkhawmna in pakhat bei turin kan chhuak leh a, mi tlem te an lo thu bial a, an invuan a, Arabic leh English tawngin an lo tawngtai a, an vai a hling vek turin thu ka pe a, an Bible te kan laksak a, an inkhawmna in te chu kan hal ta a. Mahse kawngka bulah chuan lehkhabu dum te tak te lo let reng chu ka hmu a, mei chuan a la kang lo hlo a ni. Ka chhar a, savun hlang a tuam a ni a, a lehkha ziak chu rangka chak rawng a ni. A kawma Arabic tawnga inziak chu ka chhiar a, Injil, chanchin tha tih lo ni a, Kristiante Bible a ni tih ka hre ta a, meipui chhungah khan vawm lut leh nghal tur ka ni. Chu chu kan dan a ni miau a, Kristiante thuziak reng reng kawl phal a ni lo. Mahse ka chawl det a, ka hnung lam chu ka hawi a, tumah min hmu tur an awm lo. Tichuan, ka jacket chhungah chuan ka thuk ru ta a ni. Chu mizan chuan pindanah ka lut a, kawngka ka kal a, chhuatah ka thu a, lehkhabu chu phawrhin ka keu a, khawi atanga bul tan tur nge ka hriat loh avangin ka keu kual a. Tichuan, thupui pakhat, Mathaia bung nga ah tlang chunga zirtirna tih hi ka hmu ta a, ka chhiar tan ta a. Mi khawngaih thei tak te chu an eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a. Remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa vawiin an la awm dawn si a, tiin a lo inziak a. Mak hi ka ti em em a. Tichuan, thil pakhat ka chhiar leh a, chu chuan min hneh tak zet a ni. Nangni chuan in vengte chu hmangaih ula, in hmelmahte chu haw rawh u tia an sawi chu in lo hre tawh a. Mahse kei chuan ka hrilh a che u, in hmelmahte chu hmangaih ula, ti duhdahtu cheu chu tawngtai sak rawh u tih kha. Mak ka ti leh zual a. Heng thumalte hian indona rim nam hmel a pu miah lo. Ka lo zir tawh thin te nen khan a inang lo hle a ni. Heng thute hian chak lohna a entir lo a, thuneihna a ni a. Mahse, thuneihna dang daih ka la hriatthiam chiah loh chu a ni. Zantin ka chhiar ta ziah a, phek tlem te te chauhin ka chhiar thin a. Midangin an hriat ka hlau a, ka khum hnuai, mattress hnuaiah ka thuk ru a, midang an mut vek hnuah ka phawrh chhuak thin a ni. Thim thamah ka flash eng te tak te hmangin ka chhiar thin a ni. Isua chanchin, damlo a tih dam dan te, mi rethei te chaw pek dan te, mi sual te a ngaihdam dan te, tuma duh loh mite a hmangaih dan te chu ka chhiar ta a. Hmeichhe pakhat ui ren man hnenah, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che. Kal la, tun hnua tisual leh tawh suh a tih dan te ka chhiar a. Tin, hruaitu leh zirtirtu nih lai renga a hnung zuitute ke sil dan te ka chhiar bawk a. Tichuan, a thih dan, vuak a nih dan te, hmuhsit a nih dan te, hrawsa khenbe a nih dan te ka chhiar a. Chuti chung pawha ka pa ngaidam rawh a la tih dan te chu ka chhiar bawk a ni. Mak tak maiin chhiar chhunzawm thei lovin ka biangah mittui a luang a, kum tam tak chhunga vawi khatna atan ka thinlung chu ka thunun thei ta lo a ni. Kar tam tak a liam a, chu lehkhabu chu ka thuruk a lo ni ta a. Ka keu apiang hian kum tam tak chhung ka lo neih tawh loh remna kha ka nei thin a ni. Tichuan zan khat chu thil pakhat engkim thlak danglamtu chu a lo thleng ta. Chu lehkhabu kawm hma lamah hming inziak a awm em tih en tumin ka keu a. Ka thil hmuh chuan ka lungphu ti tawp lo chauh a ni. A kawm chhung lamah chuan kut ziak ngei hian English leh Arabic tawngin hming a lo inziak thla nual a. Prayer list a lo ni a. Lalpa, heng mite hi i hnenah ka rawn hlan e. I hmangaihna hi lo hre ve tawh rawh se tih hi lo inziak a. Chung hming te chu muang changin ka chhiar thla zel a. Mi 12 vel an ni a, mahse a pathumna hming ka hmuh chuan ka kut a khur ta hlawk hlawk mai a ni. Chu chu Khaled-a ka hming ngei a ni. Isua hmangaihna hi a hriat theih nan ti a ni bawk a, ka khawng ta vek mai hian ka hria. Chu thuziak chu chhing miah lovin ka thlir tlawk tlawk mai a ni. Tichuan ka hre ta chiah a ni. Hei hi a Bible ngei a ni. Kha pa, kha be hmul sen a Bible kha, ka thah tak ngei kha. Ka hming chu lo ziak a, ka tan a lo tawngtai reng thin a nih chu. A chal a silai a ka tin hma daih tawh khan ka thlarau tan a lo tawngtai tawh a ni. Ka khup a zawi vek a, chhuatah chuan ka tlu hnawk a. Chu Bible chu ka awmah pawmin naupang ang maiin ka tap ta hlawp hlawp a. Bible phekah chuan ka hmai phumin zawi te hian, Engvangin nge? Engvangin nge ka tan i lo tawngtai? tiin ka phun chhuak a. Rei tak chutiang chuan ka awm a. Inthiam lohna chuan tui lian angin min rawn luh zil a, ka chhungrila thil eng emaw keimah ngei pawhin ka phum bo tawh kha a lo hmu ni. Anchhia min lawh lovin a Pathian hnenah ka hming a lo hlan zawk si. Enge ka tih dawn pawh ka hre lo. Keimah min hrethiamtu leh min hmuthiamtu awm chhun kha ka that ta niin ka hria a, chu chuan ka chhungril a tikeh che vek a ni. A tuk zingah chuan tumah ka be lova, tukthuan ka ei lova, Training ka kal lo a, ka pindanah thuin Injil, Bible, chu ka chelh tlat a, mahse ka keu ngam lo va. A thusawi hnuhnung ber, Isuan a ngaidam che, a hmangaih che, i hming pawh a hria a ni a tih te kha ka hre chhuak leh thin a ni. Ka la ring ngam chiah em tih ka hre lo na a, mahse thil dang zawng zawng aiin rin ka duh a ni. Keimah ang misual tan hian ngaihdamna a awm thei tih rin ka chak tak zet a, ka rilruah zawhna a lo lut a. Isua hian tual thattu a ngaidam thei tak zet em? A mite thattu hi a hmangaih thei tak tak ang em? He ka kuta pawisawi lo thisen kai atang hian ka fihlim leh thei ngai ang em? tiin chhanna ka nei lo va, mahse zawhna erawh tam tak ka nei thung a ni. Tichuan, ni tlemte hnuah ka thil hlauh ber chu a lo thleng ta tlat mai. Commander dang pakhat, Yusuf-a chu ka pindanah kawngka kik miah lovin a lo lut a. Bible chu ka kiangah dah reng chungin ka lo muhil palh a ni. A mit chuan Bible chu a hmu nghal chat a, zawi muangin a chhar a, ka lam a rawn hawi a. Eng thil nge hei hi? tiin min zawt a. Ka zir chiang a nih kha, hmelmah te hriat chian nan, tiin rang takin ka chhang a. Mahse a hmelah chuan a awih lo tih hriat hle a ni. Hei hi ka fir ring lo mi ho lehkhabu nih hi, dan chu i hriat kha, a ti a. Ka ngawi reng a, Bible chu kengin a chhuak ta a, tichuan chu mi tlaiah chuan man ka ni ta a. Commander ho office ah min hnuk lut a, chhuatah min paih tlu a. Samia chu rawn kun hniamin Bible chu a keng a, Hei hi i ta a ni tih i pha em? tiin min zawt a. Pha lo ve, ka ti a. I lo chhiar thin tih pawh i pha lo maw? Pha lo. Anih chuan sakhaw pasan tui ni tihna a nih chu, a ti a. Hnial ka chak a, ka hriat chak vang mai a ni tih sawi ka duh a, mahse dawt ka sawi thei tawh lo. Thil tam tak ka hmu tawh a, thil tam tak ka chhiar tawh bawk a ni. Amah chu enin, Isua hi a tak a nih leh nih lo hriat ka duh ni, ka ti ta a. Pindan chhung chu a reh nghal thuap a, thinrim vangin a hmel chu rawn sen ṭawn ṭawn a. Jail-ah khung rawh u, ni thum hnuah tha niang, a ti a. Tichuan, jail pindan te tak te, tukverh pawh awm lovah min kalh hnan ta a ni. Nitin min vua a, min tlawh a, min hnek bawk a, ka hmai chu silai hmawrin an chhu bawk a. Chutianga min sawi sak apiang chuan, I phatsan leh dawn em? tiin min zawt thin a ni. Kei chuan zawi tein, Tunge nih pawh ka la hre lo. Mahse hriat ka duh chauh a ni, ka ti zel a. Thisen ka hlauh hnem tawh hle a. Ka nak ru tliak bawk a, tanpuitu awm lo chuan kal pawh ka kal thei tawh lo a ni. A ni thum nia Samia chu ka pindan ah lo kal a, chhuatah chuan ka lo let reng a, ka harh fim mang tawh lo. Ka hmai a vung vek a, ka bulah a rawn thing thi a. Hei hi i hun hnuhnung ber a ni tawh ang. Isua, Mesia an tih hi phasan rawh. Allah chauh i rin thu sawi la i nung ang, a ti a. Ka mit ka meng a, zawi te hian, Ka thei lo, ka ti a. Rei tak min en vung vung a, tichuan a ding a, Naktukah thai niang, Allah'an i thlarau chungah a leinatna lantir rawh se, a ti a. A chhuah hnu chuan in chung lam ka thlir tlawk tlawk a, ka ka ro va, ka taksa nat em avangin ka che thei tawh lo. A tawpna atan, Isu, a tak tak i nih chuan, min hmangaih tak zet a nih chuan, khawngaihin lo kal rawh. Dam ka duh kher lo, hriatchian che ka duh mai chauh a ni. Tungei nih min hmuh tir rawh tiin ka tawngtai a. Ka jail pindan chhuat chu a vawt in a hnim ruih a. Min vuakna avanga ka hnung a nat em avangin ka let ka let a. Ka nak ru tliak tih ka hria a. Ka hmui pawh thler in thi a chhuak reng bawk a. Ka che thei tawh lo va. Ka mit pawh ka meng chang chang thei chauh a ni. Tichuan, zanlai a lo nih chuan eng emaw a rawn danglam ta tlat mai. A tirah chuan mang ka nei emaw ka ti a, ka pindan chhung chu a rawn eng ta pup mai a ni. Current eng ang hi ni lova, torch light eng ang pawh hi ni lo. Eng eng emaw, eng mak tak, mit ti vai miah lo ang hi a ni. Chu eng chu pindan kil khat atanga lo chhuak a ni a, pindan chhung chu a luah khat vek a ni. Min sawisakna avanga ka taksa chak lo chung chuan thei leh thei loin chu eng rawn chhuahna lam chu ka hawi a. Chuta ka thil tawn chu mak tak a ni. Sawifiah mai dan pawh ka hre lo. Ka sawi thiam dan ber chuan mi tu emaw nen hmaichhanah kan inbia a, an aw fiah taka kan hria ang chiah hian min be tu awm a ni. Ka hria che a ni. I pian hma daih tawh khan ka hre tawh che a ni. I ke pen tin te, i thil tih zawng zawng te kha ka hre vek a. Chuti chung pawh chuan ka thlang che a ni. Helai hmunah hian i thi lo vang a, tih tur tam tak i la nei a ni tih hi fiah em em maiin ka hria a. Mahse chu chu pawn lam atangin a ni lo. Ka chhungril atang zawk hian mi nen kan inbia a, an aw fiah taka kan hre tluk zet a fiah hian ka hria a ni. Chu eng mak tak chu minute 20 vel zet a awm a, tichuan muang changin a ral ta riai riai a, min dahna pindan chu a hma ang khan a thim leh ta thup mai a ni. A tuk zinga ka harh chuan thil mak tak mai a thleng leh ta. Ka taksa chu chak em em a, min sawisakna avanga ka hliam te leh ka vung te chu la awm tho mah se, engmah na ka nei tawh lo. Ka nak ruh te, ka hnungzang te leh ka hmai te chu ka han dek kual a, engmah na ka nei tawh lo a ni. Jail vengtuin ka chawhnu nung ber pe tura lo kal chuan kawngka ah mak tih hmel takin a ding chawt a. Zan hmasa maia taksa hliam leh thi lek lek tawh kha chak tha takin jail chhungah chuan ka lo tei ka lo tei ta mai si a ni. Hmanhmawh takin a tlan let nghal a, hotute a va hrilh a ni ngei ang. Rei lo tea Samia ngei kha min hmu turin a lo kal a, ka jail pindan pawn atang chuan eng thil nge thleng ta hi, hei hi dawi thiamna a ni, a ti a. Kei chuan, Ni lo, khawngaihna a ni zawk, tiin ka chhang a. Nimin mai khan i thi lek lek a nih kha. Tunah erawh sawisel boin i ding leh ta si, engtin nge nih theih? a ti a. Kei chuan, Pathian dik tak tih damna ka chang a ni. He pindan chhungah hian ka hnenah lo kal a, thu dik min hmuh tir a ni. Ka la dam dawn tih min hrilh bawk, ka ti a. Samia chuan, Dawt sawi suh, Pathian hmusit tui ni, a ti a. A mitah tak en chungin, Ni lo, thu hretu ka ni zawk. Min thah chu i thei teh meuh mai. Mahse thil thleng hi i thlak danglam thei chuang lovang, ka ti a. Rei tak min en vung vung a. Tichuan a inher a, a kal sawn ta a. I thihna tur thupek chu sawn hlat a ni. Kan chhui chian phawt che a ngai a ni, tiin a rawn au zui a. Chuta tang chuan tumah in kut min thlak zui ta lo a ni. Mahse, nitin comment dar hrang hrang an lo kal a. Zawhna min zawt thin a, Eng chiah ngei hmuh? Damdawi i ei em mi? Min bum i tum em mi? tiin. Kei chuan thil eng mak tak a rawn inlar dan te, mak tak maia ka dam dan te chu ka lo hrilh zel a ni. Thenkhat an thinrim a, thenkhat erawh an ngawi reng a. Tuman thu dik chu an pha thei lo, ka dam miau si a ni. A tuk zing hma takah ka harh a, ka nak ru te chu ka han dek leh thin a, ka na zawng zawng a bo ta vek mai chu mak ka ti bang thei lo. Jail vengtute chuan ngawi rengin ka chaw tur an rawn chhawp a, tawng miah lovin an kalsawn leh mai thin a, an mita hlauhna kha ka hmu thei a ni. Ka chunga thil thleng kha an hrethiam lo a ni tih ka hria. Ka dem lo, an dinhmunah hian ding vei la, kei pawhin ka hrethiam kher lo vang. Thi lek leka min sawi sak lai kha an hmu a, Kal pawh kal thei lova ka awm lai kha an hmu vek bawk si. Mahse tunah chuan ka ding thei tawh a, fiah takin ka tawng a, ka hlim em em leh nghal a. An tan chuan dawi thiam na emaw, at na emaw ni ngei ang. Mahse ka tan erawh khawngaihna a ni. Chu mini tlai lamah chuan Samia a lo kal leh a, ka pindan kawngka ah chuan a lo ding a. Eng emaw zawn nei ni awm tak hian min en vang vang a. Thil i ei em? tiin min zawt a, ka lu ka bu a, I dam lo miah lo maw? Ka lu ka thing leh a, Nai nei tawh miah lo maw? Nei miah lo tiin ka chhang leh a, thaw ka la kawk a, min rawn hnaih deuh a, Isua a ni tih kha i la ring reng em? Kei chuan, Aw, ka hnenah lo kal a ni, min bia a, min ti dam bawk a ni, ka ti a. Samia chuan, Engvang nge nang kher? Tual that tui nia, Ral do mi ni bawk a, engvangin nge i hnenah lo kal ang? tiin min zawt leh a. Ani chu chiang takin ka en a. Keimah ang mi keh chhia te tan a lo kal vang a ni, ka ti a. Ka pian hma daih tawh khan min lo thlang tawh a ti bawk a ni, ka ti a. Samia chu a ngawi reng a, a nghing deuh tih ka hmu thei a. Mahse, thinrim hmelin a rawn khuh leh vat a. I thihna tur thupek chu an la sawn hla leh rih e. Hruaitute hian engtin nge an tih dawn che tih an la hrethiam rih lo a ni, tiin a kalsawn leh ta a ni. Ni thum chu chutiang chuan a liam leh ta a. Tichuan, ni thum ni zanah chuan rin lo leh beisei lo tak thil thleng ta tlat mai. Ka pindan pawn lamah pen ri ka hria a, rei lo teah mipa pakhat a lo lut a. Jail vengtute uniform ang a ha a, a hmai a tuam tlat bawk a. Zawi tein, Khaled a rawn ti a. Tungei nih tiin ka zawt a, a hmai tuamna chu a phelh ta a, ka lungphu chu tawp lo chauh a ni. A bit tiin ka phun chhuak sap a, a lu a buk nghat a. A bit a hi kum sawm dawn lai ka hmu tawh lo a ni. Rakha khawpuiah khan kan lo thang lian dun a, Koran zirtirna sikul thuhmunah kan lut a, kawngpui a vut zingah football kan khel dun thin bawk a, kan pa te ang bawka imam nih kha kan lo dream dun thin a ni. ISIS ah kan tang dun a, mahse kan awmna erawh a inang lo. Abida chuan, I chanchin ka lo hria a, hruai chhuak tur chein ka lo kal a ni, a ti a. Tunah maw? ka ti a. Hlauhthawn hmel takin a hawi kual a, a lu a bu nghat a. Hun kan nei tam tawh lo a ni, a ti a. Khawvar rualin sawrkar sipaiten baihpui an rawn thlak dawn a ni. Buaina chhuah ve lei tlan chhuak ang. Pawnah lo nghak tur che an awm a ni, a ti a. A kawr fual hnuai atangin jail vengtute uniform ang a rawn phawrh chhuak a. Hei hi ha rawh, thil dik lo engmah awm lo angin muang changin kan pen chhuak ang, a ti a. Hmanhmawh takin ka inthlak a, sawrkar sipaiten beihpui an rawn thlak hun buai lai tak chu ka lo nghak ta a ni. Zing lam dar hnih velah chuan bomb puak ri leh silai puak ri zawt zawt chu ka hre ta a. Chu veleh Abita chu rawn tlan vatin ka ban a rawn vuan a. Tunah le, a ti a. Hallway lam pan chuan kan chhuak a. Meikhuin corridor chu luh a khat vek a. ISIS hote chu ral thuam lain an tlan kual chiam hlawm a. Tumah chuan min ngaihtuah hman lo. Muang changin kan pen a. Kan kal pah chuan zawi tein ka tawngtai a. Isu, i la nung ang min tih kha. Ka ring che ni. Helai hmun atang hian min chhuah tir hram rawh tiin ka tawngtai mawlh mawlh a ni. Bang hnung lam, inhungna thir hrui hniam lai ber chu kan pan a. Abita chuan, Kal rawh, kal tawh rawh, a ti a. Khawiah maw? Khawiah nge ka kal dawn? ka ti a. Abita chuan, Mosque chim tawh kha i hria em? Tah khan mi pakhat lo nghak tur chein ka contact tawh a ni. Ani pawh nangmah ang tho a ringtu a ni a, ani chuan a lo tanpui ang che, a ti a. Tichuan a inher a, bawmku leh silai muri chu a chu lamah chuan min kalsan leh ta a ni. Tichuan, min tanpuitu tur awmna lam chu hmanhmawh takin ka pan a, kawng lian leh kawngpui te chu ka hel zel a, ka kal pah chuan zawi tein ka tawngtai reng a. Isu, min veng rawh, min hruai chhuak rawh, chakna min pe ang che, ka ti mawlh mawlh reng a ni. Chu chu hlauhna avanga tawngtai ka ni lo va, rinna avanga tawngtai zawk ka ni. Ka ke pen tinah khan ka hnenah a awm ve zel a ni tih ka ring tlat a ni. Abita sawina hmun kha ka va then chuan khu a lo var lek lek tawh a. Ka hnung lamah chuan bomb puak ri leh silai ri zawt zawt te, van lama meikhu intiang chho ut ut te chu ka hmu thei a ni. Mosque chhe tawh kiang ka va then chuan pa pakhat kum sawmruk mi vel hian a tak chhung atangin min lo nghak reng a, a mitmeng chu a fiahin a fin hmel hle a. Kem atanga lo tlan chhuak kha i ni em tiin min zawt a, ka lu ka bu nghat a, Lo lut rawh a ti a, a hming te min hrilh a, mahse a himna atan a hming erawh sawi chhuah rem lo a ni. Ani chu keimah anga thim chhung atanga eng lama tlan chhuak te lo tanpui thintu Christian Network a mi a ni a. Darkar thum vel kan tlan hnu chuan truck pakhat vaimim tam tak phurna ah chuan min sawn leh ta a. Khawiah nge kan kal dawn tia ka zawh chuan chu pa chuan Kenya ramri ka pan tur thu leh chutah chuan midang min tanpuitu turin min lo nghah tur thu min hrilh a. Tichuan vaimim karah chuan min thuk ru ta a ni. Kenya lam pana kan tlan lai chuan Isu, i thutiam i hlen a ni. I la nung anga midangte hnenah ka chanchin i hrilh ang i ti a. Tichuan, heta hi nungdamin zalenin ka awm dawn ta nih hi tiin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Checkpoint pahnih vel lai kan pal tlang a, mahse vaimim chu a tam em avangin checkpoint a lo duty te chuan min hmu lo a ni. Kha pa khan Truck driver hnenah lehkha pawimawh leh tih tur te lo hrilh vek tawh a. Kenya ramri kan thlen chuan khua thim tawh hle a, khawpui eng chu ral khat atangin a lo phe sep sep a. Kawng reh tak pakhatah driver chuan min chhuk tir a, chutah chuan pa pakhat hian min lo nghak reng a. Ani chuan, Ka lo lawm a che, unaupa. Ka hming chu Pastor Samuel-a a ni a, helaiah chuan i him tawh e, a ti a. Ka tap lo chauh a ni. Ka kuah a, Ka lawm e, Pastor, ka ti a. Tichuan, Nairobi khawpui chhunga inhungna bang sang tak nei safe house pakhatah min hruai ta a. Chutah chuan ringtu dangte, Muslim hluite, Kristian tharte leh keimah ang mi tam tak an lo awm a. Hlim takin min lo lawm hlawm a. Chutah chuan kar tam tak ka cham ta a. Bible te chhiarin Isua hnungzui awmzia tak tak chu ka zir ta a ni. Zing tin midangte nen tawngtai tur leh Bible zir turin kan inkhawm thin a. Zawhna te ka zawt a, min hrilh zel a. Ngaihdamna te, khawngaihna te leh Pathian fa nih awmzia te chu ka zir tan ta a ni. Ka chhungrilah hian hliam erawh a la awm reng a ni. Ka mi tha tak te hmel kha ka hre chhuak leh thin a, mangchhia pawh ka la nei fo mai. Mahse, beiseina ka nei tawh thung. Pastor Samuela chuan, Isua hian kan hmanlai hun te kha a nawt reh vek lo a, min hruai chhuak zawk a ni, a ti thin a. Chung thu te chu ka hre reng a, ka hmanlai nun kha ka chanchin, ka story peng pakhat a ni reng tawh dawn tih ka hria. Mahse, chu thil chuan tunge ka ni tih a hril tawh dawn lo a ni. Zan khat chu hruaitu pakhat upa lam tawh Musa kan tih nen chuan kan thu dun a. Ani chuan, Khaled, engvangin nge Isu hian a chhandam che? tiin min zawt a. Ka ngaihtuah vang vang a, min hmangaih vang a ni, ka ti a. Musa chu bu nghat a, Aw, a dik alawm. Mahse nangma tan chauh a ni lo. Midangte tan pawh chhandam che a ni. I chanchin, i testimony hi chahbi a ni a. Mi tam tak thim chhungah an la tang reng a, i aw an hriat hunah eng an hmu ve dawn a ni, a ti a. A thusawi chu ka thinlungah chuan a cham reng a, mahse midangte hnena thudik hrilh tur chuan ka la inpeih tawk lo hle niin ka inhria a ni. Ka la zak a, mangchhia ka la nei fo a, ka thil lo tih tawhte khan min la delh rit hle si a. Mahse, ka thil hmuh tawhte kha ka hre chiang a, ka thup reng thei bik lo a ni. Isua khan thihna lakah min chhan chhuak a, chu thu dik chu thup sen a ni lo. Pastor Samuela chuan baptisma chan ka inpeih leh peih loh min zawt a, ka thin chu phu nghal dawt dawt a. Baptisma chungchang hi ka lo chhiar tawh thin a, nun thar neihna chhinchhiahna a nih thu leh nun hlui silfaina a nih dan te ka hria a ni. Aw, ka inpeih tawh e, ka ti a. Khawpui pawn lama lui pakhatah zing hma takah kan kal ta a, hriatpuitu mi 30 vel lai an lo kal bawk a. Luiah chuan ka chhuk a, Pastor Samuela chu ka kiangah ding ve bawk a. Isua Krista chu lal a ni tih pawm em? a ti a. Aw, ka ti a. I sualte vangin a thi a, a tho leh ta a ni tih i ring em? Aw, ka ti leh a. Ka mittui chu rawn hnam tiam tiam a, ani chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka baptis a che. Tui chhungah chuan min hnim phum ta a, tichuan ka rawn tho chhuak leh a, van lam thlirin zawi tein, Isu, ka lawm e, ka ti a. Chu mini chuan ka thianghlim tak zet tih ka inhria a ni. Khaled-a hlui kha, ISIS fighter kha, tualthattu kha, jail tang kha, kha pa ngei kha Tunah chuan tui chhungah khan a thi ta a ni. Tui atanga lo chhuak leh Khaled-a erawh chu mi thar, chhiahhlawh, hnungzuitu, Pathian fa lo ni ta zawk a ni. Chu mi zan chuan keimah chauhin ka thu a, RC te chu ka thlir a. Ka thihna hmun tura ka lo ngaih jail pindan thim tak kha ka hre chhuak a, ka thah tak mipa kha ka hre chhuak a, ka hming ngeia min kotu aw kha ka hre chhuak bawk a. Tichuan, chhan eng emaw vanga la nung ka ni tih ka inhre ta bawk a ni. Isua'n min chhan dam tawh a, tunah chuan a tana nun ve thung a hun tawh a ni. Baptisma ka chan atanga kar khat chauh a liam tihah Pastor Samuela chu ka bulah lo thuin a hmel chu a thu tak hle a. Khaled, chanchin ka dawng a ni. I luman an chhiar tawh. Dollar 10,000 lai a ni. I thlalak kha underground network hrang hrang an theh darh tawh a ni, a ti a. Zawi muangin ka lu ka bu a, he thil hi ka lo beisei sa reng a ni. Commander ka lo ni tawh thin a, mission hrang hrangah ka lo ho tawh thin bawk a, mite that turin thupek tam tak ka lo chhuah tawh thin bawk a. An tan chuan phatsantu chauh ka ni lo, hmelma leh mi hlauhawm tak ka ni. Pastor Samuela chuan, I hming kan thlak a ngai dawn a, tin, hmun hrang hrangah kan sawn kual reng che a ngai bawk ang, a ti a. Kei chuan, Ka hrethiam e, ka ti a. A tukah chuan ka insawn ta nghal a, inthlahna pawh kan nei lo. Ka bag te tak te ah chuan thawmhnaw tlem te, Bible leh notebook pakhat ka khung a, ka hming thar chu Yeshin a ni. Hming lar tak rinhlelh hlawh miah lo tur a ni. East Africa hmun hrang hrang ka pal tlang a, safe house hrang hrangah ka inthup kual reng a. A chang chuan biak inchhunga pindan te tak te ah ka awm a, a chang chuan lo ah emaw khaw hlat takah ka tawm thin a. Hmun pakhatah rei tak ka awm ngai lo a ni. Tichuan nikhat chu refugee ho tanpuitu Christian counsellor pakhat nen kan intawng ta a, ka hmanlai hun min thlir let pui thin a. A tirah chuan harsa ka ti hle a, ka thil lo tih tawh te ka sawi chhuah leh piang khan ka hliam te kha a rawn kir leh thin a. Mi ka lo tih nat te, in ka lo tih chhiat te, nunna ka lo lak tak te hmel khan min ti hrehawm thin a ni. Mahse, counsellor chuan min nawr lui ngai lo a, hmanlai hun chu i thlak thei tawh hleinem. Mahse, i hmalam hunah eng nge i tih dawn tih erawh i thlang thei thung a ni, a ti a. Chu thudik chu ka innghahna a lo ni ta a, zawi zawiin keimah leh keimah pawh chu ka inngaidam thei tan ta a ni. Chu pawlah chuan ka theih tawkin ka thawk ve ta a, mite hnenah chuan ka chanchin leh chhanchhuah ka nih dan te chu ka hrilh thin a, beiseina tak tak chu Isua hnen atanga lo chhuak a ni tih ka hrilh thin bawk a ni. Tam tak chuan chanchin tha hi an la hre ngai lo va, a thenin lo hre tawh mah se, an tana ruat a ni ve lo ah an lo ngai thin a. Ka chanchin chu ka hrilh ta hlawm a, a mawi lai chauh ni lovin ka nihna tak tak kha ka hrilh thin a ni. Vawiinah hian East Africa khawte tak te pakhatah ka cheng a, chu chu khawilai hmun nge a nih erawh ka hrilh thei lo cheu a, ka hming pum pawh ka hrilh thei lo cheu, a la him tlat lo a ni. Ka nu ka be thei lo va, a la dam em tih pawh ka hre lo. Ka farnu pawh ka be thei hek lo. Tin, kha jail atanga min hruai chhuaktu a be ta kha lawmthu ka hrilh thei lo bawk a ni. A la dam em nge nia a thi tawh zawk ka hre lo. Mahse, kha minia min hruai chhuak tura a thinlung hnehtu kha Isua a ni tih ka hria a ni. Ama zarah tunah chuan remna ka hmu a, nun chhan ka nei ta a. Tin, thisena inzawmna ni lovin Krista khawngaihna a inzawm chhungkaw thar ka nei ta a ni. Nitin Bible ka chhiar a, min chhandamtu thusawite chu ka vawng tlat thin a ni. Tu pawh Krista awm chu thil siam thar a lo ni ta, thil hluite chu a ral a, ngai teu a lo thar ta tih hi. Nitin chutiang chuan ka nung a, mi thenkhat chuan min ngaidam ngai lo maithei, hliam thenkhat pawh dam kim tawh ngai lo ngei ang. Mahse, hei hi ka hria, Isua thisen chu ka nun hlui aiin a chak zawk a, a khawngaihna chu ka zahna aiin a thuk zawk a, a hmangaihna chu ka sual aiin a ropui zawk a ni. Tin, chu hmangaihna chuan engkim a thlak danglam a ni. Tualthattu kha chanchin tha hriltu a siam a, Commander kha chhiahhlawh a siam a, tan in atang kha fapa a siam ta a ni. Chuvang chuan ka zalenna hmuh ang hi midangin an hmuh ve nan ka nung ta a ni. He video hi i lo en a nih chuan emaw Pathian hlat lutuk a i inhria a nih chuan thil pakhat hrilh duh che ka nei a ni. Pathian hlat a i awm lo tih hi. Tin, Pathianin a ngaidam thei lo che nia i inhriat chuan i nunhlui kha a bawlhhlawh lutuk a, i sualna a tam lutuk a, i thinlung kha a kehchhe hneh lutuk tawh nia i inhria a nih chuan keimah hi min en rawh. Misual ber ka ni a, midangte thi tura thupek chhuah thintu ka ni. Midangte kha thil sual ti turin ka hruai thin a, Isua kha ka deu sawh thin a, thudik kha chil ka lo chhak khum tawh thin bawk a, mahse chuti chung pawh chuan amah khan min lo zawng a ni. Ka jail pindan thim chhungah khan a rawn inlar a, ka hmingin min ko va, ka hliamte min tihdam sak a, nunna min pe ta a ni. Chu chu ka phu vang a ni lo va, ani khan min hmangaih em vang zawk a ni. Tin, ani chuan a hmangaih ve tho che a ni. Tlan bo tawh suh, inthup tawh suh, amah chu au rawh. Isu, a tak tak i nih chuan lo kal rawh tiin sawi tawp mai rawh. Chu chu ka tih dan a ni a. Tichuan, anin min chhang ta a ni. Ani chuan min chhang ziah thin. Thil ni thei lo tura kan ngaih te hi ani chuan ni thei a chantir thei a. Hmelma chu fapa a siam thin a. Ka chungah pawh ti theih chuan i chungah pawh ti thei ngei ang. Chu chu a tih ngei theih nan ka lo tawngtai sak reng bawk che a ni. Amen. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Awle, a tawp thleng a min lo thlir sak avangin lawmthu kan sawi a. He video hi tha i ti nih chuan kan channel hi lo subscribe la. Pathian beiseina leh rinna chanchin ngaihnawm tak tak i lo ngaithla thin dawn nia. Tun tum atan chuan khatih zawng kha ni leh phawt se, video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.